A hriam chelek pawh tun hma zawng ai khan a rangin a kut thlak a dik bawk a, tul lova thasen vak vak a nei tawh hauh lo. Rang zeta chem vai chhuah a, a kut vei lama chem hriam tawn a humin a han um zui nghal zawt tawh chuan a hma a ding te chu tumah thelh palh emaw lo inveng hman emaw an awm lo, an tlu zawih zawih ringawt mai a ni. Bawkpui mikawl thawhhnihna bung sawmnga palina ziaktu Sangtea Renthlei Chutia a hma zawna mite an tluk zawih zawih takah chuan Hmawngsih tlangval panga zet chuan Hranglura chu rawn bawh phei rawpin Panga lai an ni bawk a, chutia a mal khala Hranglura an han hual ta chu an zuam hle a ni tih hriat tak hian Kilthum atangin tlangval pathum chu an rawn pen chhuak nghal thawt a. Chempui rawn vai dawk nghal zawkin chempui pathum chu an Hranglura lam a hawi rual thawt a. Mahse, an hma a ding chu Lasi te malsawmna dawnga mi bik ni tura a pian hma atanga hual lawk tawh Hranglura a ni miau a. Chempui pathumin a rual thawt a a tin zawn lai chuan pen khat leka han hnung tawlh dawrin chutia a awm hmun a lo sawn avang chuan chempui pathum chuan a awmna hlui zawn boruak chu a rawn vai ri fur a. Chutia amah rawn sah tumtuten chempui an vai tlang chiah tihah chuan Hranglura chu rang zeta rawn pen hnai lehin a kut ding lam leh a vei lama a chem ken chu a vai chhuak zui nghal zawk zawk a. An pathum chuan a tu ber nge sah hmasak tih pawh a hriat hman meuh lo chu a ni e. An tum an sah ṭhel avanga chempui vai tlang puatin an taksa hma lamah an rawn kun hnaih lai tak chuan an ri chawrh chawrh a, an nghing zui lawih lawih mai bawk. An lu hek huam avang chuan an ṭhingṭhi nghal hnawk hnawk a. Hranglura hmaah chuan an tlu bawk khup nghal thlawp thlawp ringawt mai a ni. Hmawngsih tlangval pahnih chem la vai chhuak ve lo te chu an in en rulh a. Hranglura chu an bawhchilh ngawt ngam tawh lo va ni tih a lang reng mai. Hmawngsih tlangval te hian an ngam loh chalah chil an hnawm hmasain Darchawi tlangval te an chhaikawlh hmasa miau mai si a. Lal ina an inchhal dan leh Hmawngsih pasal tha Liantuala leh a chekawi te tawngkam khan Hranglura laia khei zar tawh sa kha a ni a. Chutia amah hlau tih hriat taka Hmawngsih tlangval tawlh hla hrut hrut te lam hawi chuan Hranglura chu a dawk phei zawk a. Amah a palen tehlul nen a che vel chu a rangin chutia hma lam bawha a han pen chhuak pawh chu a kawh phei zawk mai hian a hriat a. Hma lam bawha dawk chhuah zawk rual chuan a kut vei lamah chem hriam tawn a ken leh a ding lama chempui a hum chu phe vuai khawpin a han vai chhuak nghal zawk mai a le. Hmawngsih tlangval chempui pangngai zawk a humna lama awm chu a lu a thlawk lawp a. Chem hriam tawn a humna lama mi erawh a nak bawr a, a ban vei lama a taksa hrula a dah thlak chu chhawk phei thawtin a nak chu a kaw phei hawk a. Che zui tur a awm lo chiang kher mai. A hma a ding hmawng sih tlangval panga laia sah tluk fai leh phiar hnua rawn ding chhuak leh chiah chu a dinna bul luhka atang chuan palian zet hian a rawn zuan rawp mai a. A nghawngah rawn kuahin a hma zawn ami hmawng sih tlangval te bawh zui tuma a insiam rem lai tak a nih avangin Hranglura pawh lo inring chiah bik hek lo le. Hmawngsih buan chak Kawltuka chuan a nghawngah a rawn rek nghal chat mai a, chu bakah hnung zawngin a theh zui nghal mai bawk si a. Hranglura pawh a thal zui ve tawp mai. Mahse Hranglura chu rang taka rawn ding chhuak lehin a hma a ding Kawltuka chuan Hmawngsih buan chak Kawltuka hma a tha i thawh ngam a nih tak tak chuan i chempui kha dah rawh. Mipa leh mipa hel nuai ngatin i han innuai ang hmiang a rawn ti ve nghal chhak mai. Hranglura chuan awlsam zetin a chempui chu a ak zui nghal hmiah a. Chumi hnuah chuan kawltuka lam chu hawiin, I duh ang ngeiin ka chempui chu ka ak e, rawn hnai ta che le, han tih khum ve nghal salin a pumrua an intiat tawk a. Kawltuka pawh chuan a hlau bik lo hle a ni tih hriat zet hian Hranglura chu a rawn bawh phei nghal rawp a. Kawltuka chet phung chu Hranglura chuan lo hmu khiavin Kawltuka'n amah kuah beh tuma a ban a rawn phar chhuak chiah tihah chuan Kawltuka ban rek tawn tawnah chuan a lo man chat a. Chumi rual chuan a han pawt zui nghal nghek mai. A pawh hrawih rual chuan Kawltuka ban chu a thla a, amah chu a zuang sawn nghal nalh mai bawk. Hranglurana pawhna avang chuan Kawltuka chu a bu phei lawp a. Hma lamah chak zeta rawn tlan phei dawrin Hranglura chu a lo zuang sawn leh hman lawi si a. Han invawn tanna tur engmah awm hek lo. Kawltuka chuan a duh aia nain an bul lawka luh ka ban chu a pum a nghing luai khawpin a darin a va su chawrh mai a. Lo let lehin, chumi hnuah lo let lehin a thal tawp mai. Mahse, rei tlu lovin rang takin a rawn tho chhuak zui ve leh nghal thuai a. Chutih rualin luhka ban khawng tha tlet tlawt a sutna lamah a dar chu a na ril ve raih a ni tih hriat tak hian a khawr deuh ṭai tawh mai thung. Chutia hnehsawh zeta lo phih leng lawp tu chu thungrulh ve ngei a tum a ni tih hriat zet hian Hranglura chu a rawn bawh phei zui leh nghal rawp a. Chu chu Hranglura lo rin lawk dan chi a ni. Chutia kawltuka a rawn hnai phei leh chiah chu pen khat a lo hnaih ve nghal zawkin kawltukan a rawn man hma chiah chuan a kun hniam thut a. Kawltuka ke leh lamah chuan man sakin a man rual deuh thaw chuan na zetin a han phih zui nghal nghek a. A phihtu thain a hneh bawk a, kawltuka chu a kang nawlh thei hial mai. A tla lehlam chuan a tukhum chu leiah vawri chawrin kawltuka leiah a tlu fel ta maw tihah chuan Hranglura chuan a tha zawng zawng sawm khawmin kawltuka chu a han theh vir mawp mai a le. A palen tehlul nen kawltuka chu a leng lawp a. An inhmachhawn mekna kawt zawla thing tum bawk lai an eh peih loh kopang rinchhana an tunah tak chuan a lu a sawh a. Hranglura tha pek leh ama rihna tangkhawmin a lu chhip hmanga thing bawk lian leng lawng a han su chawrh mai chu a lu ruh chu a ri rawp a, leia tla thla leh chu a tal khur chawr chawr tawh mai. Tho chhuak leh tur pawh awm lo chuan leiah a vial ngawl ngawl a. A lu ruh keh ri ruap khan a hma lam hun tur pawh a hril chiang viauin a lang e. Hetiang a hrang luran chawlh lai lawk pawh awm hauh lova a inkah pup chaw chuta hmachhawn tur a neih mek lai hian dar chawi tlangval te pawh an awm awl mai mai bik hauh lo. Khatia hma lam bawha an tlan chhuah chiah khan hrang lura hnungah rawn dawk phei ve nghal puatin a hma zawna hmawng sih tlangval pahnihte chuan rawn bawh phei ve nghal rawp bawkin hmawng sih tlangval amah hnaih hmasatu zawk chem rawn vai chhuah bum a. A han tawlh sawn chiah chu pakhat zawk chuan rawn hnaih chilh zui ve nghalin a sat zui ve leh nghal chat mai si a. Ngur hnema chu a insaseng hman lo deuh kher mai. Rang zetin thu hniam nghal zawt lo sela chuan a nghawngah tak a rawn su chawrh ngei ang le. Mahse ngur hnema chu rang taka a thut hniam zui ve leh nghal zat avangin chempui rawn thlawk phei fur chuan a chhip sam ṭil ṭhawt khawpin a rawn sat a. Ngur hnem a chhip sam mai ni lovin a lu vun pawh a rawn sat tel that a ni tih hai rual lovin ngur hnem a chhip zawl chu a thip nghal vang vang mai. Chutia chempuiin a rawn sah thawi thuak lai chuan ngur hnem a pawhin a chempui chu rang zetin a vai chhuak zui ve ta nghal a. Ngur hnem a pawhin a chempui chu rang zetin a vai chhuak zui ve ta nghal a. Hmawng sih tlangval ngal chu zum sak vawiin Chu pa rawn hniam thla rawp chu a chempui hmang chuan a han chhoh vai zui leh nghal pawp mai a. Chu pa khabe ah chuan dawm chhovin hmawngsih tlangval khabe ruh kualah tak chuan a dawm chho va ni bawk a. A khabe ruh chu a chhum chho hmarh a. A khabe hnuai lam chu rawn uai thla nghal duaiin ke van vawr thawhin a tlu zui nghal tawp mai. Pakhat zawk chuan ngur hnem a rawn din chhuah hma a rawn nan chin hman tumin a rawn bawh chilh zui leh nghal rawp a. Mahse chu pawh chuan a ti fuh teh chiam bik chuang lo. A lam hawi a hmawng si tlangval rawn dawk chhuak zawk a hmuh rual chuan ngur hnema chuan a chem chu rang zetin a vai chhuak zui nghal a. Hmawng sih tlangval rawn hnai phei mekin a ke a rawn pen chhuak leh chiah tihah chuan lei char chhanin a ke dung zui zawngin a han chhuk sah pawp a. Hmawng sih tlangval chuan a rawn vai zui ve ngei dawn a ni tih hriain a han bawk zui nghal rawp a. A rin lawk ang ngeiin hmawng sih tlangval ke chu sah phel sak phawk mahse hmawng sih tlangval chuan tha a pe laklawh tawh tlat a. A chempui chu na zetin a rawn vai tlang ve pawp tho mai. Mahse, ngur hnema ṭhingṭhi chu a lo bawk leh daih si a, chempui chuan boruak bak a vai fuh leh ta lo. A han tawlhsawn leh chuan a ke chu rin ngam a nih loh zia a hre chiang a, ṭe ṭhawt chungin a ke chu a khai kang nghal vaw vaw a. Ngur hnema lah chuan a thaw pawh tho chhuak lem lovin a chempui chu rem vak lo hian a han vai chhuak leh hram a. Chu chuan hmawngsih tlangval ke la him dam lam zawk chu a chawn ti hrawl a, a ruh thleng rawtin a han sat zui leh chiah mai zawng. Hmawngsih tlangval tan chuan din reng ngaihna awm tawh hek lo le, leiah a tlu thum dawp a. Ngur hnema chu rawn tho chhuak zui nghalin, Ka beih rawn e te min tih khang lan chu le, tih nghut pahin a chem chu a han vai chhuak zui ve leh nghal zat a. Chu chuan hmawngsih tlangval nghawng chu a chhawk chiang hmarh hmarh kher mai. Val upa Ralkunga pawhin Darchawi val upa dinhmun a luah chhan a pho lang chiang khawp mai. Ani hi eng emaw atang khan chempui aia fei hman nuam a tih zawk tak avangin fei rawn thawh chhuah pui a ni bawk a. Chak zeta dawk puatin a hma zawna hmawngsih tlangval pathum dingte lam hawi chuan a fei chu a vai kual pawp a. Hmawngsih tlangval chempui humte tan chuan la sah phak ni hek lo. Fei bum tura an kun hniam rual dual chu val upa Ralkunga chuan hmuhin a fei vai tlang puat chu lak let pahin a let zawngin a han hawl phei zui leh pawp mai a le. Hmawngsih tlangval amah hlattu ber chu a bekah hem pawpin chu pa chu a ṭe ṭhawt a, a kun nghal ngawih mai. Chutih lai chuan Hmawngsih tlangval pahnih chuan rawn bawh pheiin Val upa Ralkunga chu chu rawn sah hman ngei tumin chempui an rawn vai phei puat a. Mahse Val upa Ralkunga chu rang zeta lo tawlh letin Chempuiin a awmna hlui zawn boruak a vai rik fur lai chuan a fei hmawr zum ven vawn leh hriam hraih chu a han chhun dawk ve zawk mai a le. Hmawngchih tlangval pakhat chem vai zo rawn hawi chhuak tur chiah chu a awm bawrah a chhun hrawih a. Pakhat zawk insiam rem mek lai chu val upa Ralkunga fei chuan um zui nghal zatin a nak thawlah a fei lu thir chin zawng tlum hmawk khawp chuan a han chhun zui mai a le. Fei hmawr zum chu a nak leh lamah tlang phei zawkin Val upa Ralkunga'n a fei a pawh phawi zawng chuan chu pa chu a ṭhing ṭhi zui hnawk a. Amah rawn bawh hnuhnungtu mi pahnihte chu buaipui zui ngai an ni tawh lo. Mahse, Val upa Ralkunga'n a beka a hem sak pa kha tlangval luhlul ve tak mai lo niin Val upa Ralkunga chu thei leh thei lovin a bawh zui ve leh ta tlat mai a. A luhlulin a huaisen ve khat a ni tih chu hriat viau mah se, mahni thihna tur hmun a ni tih hre reng chunga ringrawlh lui duh khawp a ngaihtuahna tawi pu a nih zia a ti lang ta a ni deuh ber zawk a. Val upa Ralkunga chuan chu pa rawn pen hnai phei leh chiah chu kham phei a ta fei lekin a dulah chuan a lo thil zui pawp mai si a. Chu pa chu a ding nghing lawih a. A hnung lama fei hmawr zum tlang phei zawk avang chuan a meng bial kawk kawk a. Val upa ral kungan a fei a pawh dawh rual chuan a ṭhing ṭhi zui ve leh ta hnawk mai a. A dul a fei luhna thler hawk chu dawmin a kun ngaih ngaih a. A sir zawng a tluin a mu kawm ngal mai a. Reilote a inthing khur hlawk hlawkin A dul a fei hmawr zum lut tlang zawk chuan pial ral lam kawng a zawh tir zui ta a ni. Chutiang a dar chawi val ten ngam zeta an bawh chilh miah miah takah chuan hmawngsih tlangval te chu an tawlh dawr dawr a. Dar chawi val an mahni kai hruaitu ten an zir vanga hlauh nei lova bawh chilh rawp rawp tu te lakah chuan an chet a phelh ta tual tual a ni tih lah hai rual a ni lo. Chutih lai chuan Hmawngsih pasal tha lian tuala chu ring zeta rawn au thawtin, In sa seng rawh u, rawn ti tuar tuarin chu au thawm an hriat ve leh chuan Hmawngsih tlangval te chu an tlan chhe zui nghal huk a. An mahni bu zawlah ngei ral laka han tlan chhiat hum hum mai chu tlawm thlak hle mahse dar chawi val te chu an ngam lo miau si a. Tlanchhiat mai loh chuan an vai thih phiar mai ang tih an hlau te pawh ni mahna le. Chutia hmawngsih tlangval tlan chhe huk chu dar chawi val te chu an um zuiin mi sawm chuang zet chu sat tlu leh mah se, thih tha a tlan, mahni nun chhan him tum a tlan chhia an ni bawk a. Hmawngsih tlangval te chu an khawlu lam pan tlan liam pur pur in kulh kawngka ruk an siam ah chuan an tlan chhuak ta phiar a. Dar chawi val te chuan khawpawn thleng in um zui mah se a ram chin hre sa leh khan remchang zawng zawng nena engkim hre sa Hmawngsih tlangval te chu zan thim tham hnuaiah leh nghal chuan um phak an inring ta vak bik lo a ni ang. Val upa Ralkunga chuan, Dar chawi val teh u, i duh tawk ang u, khaw lamah i kir leh ang, a rawn tih takah chuan dar chawi tlangval te chu Hmawngsih khawchhung lamah chuan an let zui leh ta diak a. Khawchhung an rawn luh leh hnuah Hmawngsih Lalmual chu rawn pan ding zui nghalin Hmawngsih Lalmualah chuan nunau an lo tling khawm hmur mai a. An khaw humhimtu ber tlangval ho bak lengin an tlan chhe dur dur tawh mai si a. Nunaute tan chuan beisei leh innghahna tur awm tawh hek lo. Khawchhuah san pawh tum lovin Lalmualah chuan an thu ngawi thup a. Mang angin an ngawi thuap ringawt mai a ni. Chutia dar chawi val ten Lalmual lam an rawn pan leh takah chuan Hmawngsih mipui nu naute chu an tawlh khawm chawi chawi a. An khaw rawn luh chhuahtute chuan kut an thlak mai ang tih hlauvin an kimki dak mai. Dar chawi val upa Ralkunga chu ngeng ngalin Lalmualah chuan a rawn kal phei a. A kalna tur kawng chu lo zuah kaw duak duakin Hmawngsih lal in luhka ah chuan a chuang kai zui ta nghal a. Luhka chuan kai hnuah chuan ring fiak thak hian Hmawngsih lal kha inchhung ei awm tih ka hria nia. Rang takin luhka ah hian rawn chhuak teh khai a han ti chang nghal fak a. Hmawngsih lal inchhung chu a reh zui thiap reng thung. Val upa Ralkunga bawk chuan Lal inchhunga thisen inchhuah leh khawkhat lal meuh chunga hriam lek chu kan chak vak bik lo na a, luhlul i chhuah lui tlat a nih chuan i inchhung ngeiah pawh khan i lu kan la hreh dawn hauh lo va nia. Hun rei lo te kan nghak leh ang che. Thawm i rawn nei lo a nih chuan kan rawn luh khung ang che a han ti chang zui leh fak a. Chutah zawng Hmawngsih lal van tura chu a lal inchhungah chuan a tawm reng ngam ta lo va ni ang. Ka rawn chhuak dawn e. Inchhung lam atang chuan a rawn ti ve ta lauh lauh a. Rei lo te ah lal in kawngka chu rawn inhawng a. Lal inchhung a lo awm mek upa ho nen chuan Hmawngsih lal van tura chu hnuai lam bih a kun lap chungin an rawn chhuak dam dam a. Luhka an rawn chuan kai kim hnuah chuan lal van tura chuan dar chawi val te maw kan nin tih kha Engvanga kan khua rawn run ngawt nge maw in nih le? tiin zawhna zawt hmasatu zawkah a rawn tang a. Val upa Ralkunga chuan, In khua hi kan rawn run ngawt che u ni hleinem. In pasal tha ten kan khawmi leh sa an kap hlum a, chumi thisen phuba la tura rawn thawk chhuak chu kan ni. Kan duh ang ngeiin phuba chu kan la ta tawk e. Kan duh ang ngeiin phuba chu kan la ta bawk e, lo tih khum nghatin Lal Vantura chuan Hmawngsih khaw hmelma keisa khawmi leh sa te inhum a, kan pasal tha te pawh nangni ang thova thinrim ve thei an ni a. In lalin a lo chhan dan ang khan tu pasal tha pawh lo chhang ula tunge thinrim lovang a la ti leh ta zel a. Val upa Ralkunga thinrim chuan Lal Vantura chu a sam zialah man sakin a phih bu zui nghal lawp a. Ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla rawh. I fanu, Keisa khaw lam pana pasal nei a boral tak avanga Keisa khaw chunga in thil tihah khan thiam zawk nia i inngai em ni? Thihna leh vanduaina te hi chu tu chungah pawh thleng thei a ni a. I fanu thihna chungchangah khan Keisa khaw mi leh sa, An lal chhungkua te khan mawhphurhna pakhat mah an nei hleinem. Chunga khuanu remruata chungah a tla a, a boral ta mai a nih kha. Chumi avanga nangni in keisa khua in bur bun a, an inring lo lai in va hup avanga hnehchhiah taka in khawsak khum kha thil dik leh tha tia i inngai a ni maw? Dam reng tlak pawh i nih loh tawp hi. Khaw khat lal ve lem si. I thu vuak thlak beng rawnga thun tlak pakhat mah awm bawk si lo. Hetiang te chuan nakin zelah pawh i khaw thenawm te tan i hlauhawm dawn tlat tiin a fei hum lai chu an luhka ban sei deuh rinchhan chuan a tung a. Iptepui atangin a chem a phawrh chhuak zui ta mai a. Chutia Darchawi val upain a lu a tan sak mai dawn ni a lan takah chuan Lalvandura chu a zam chhe ta hle mai a. E khai pasal tha min ngaidam teh khai, ka thiam lo hul hual a ni e. Ka nunna hi zawng zuah hram teh khai a ti khur zui ta dur dur mai. A hma ding Darchawi pasal tha leh val upa Ralkunga chuan an sat hlum duh tak tak maiin a ring si a. A hlau lutuk chuan a zun fep a thlauh thawt thei hial mai. A chem lek uai tawh mahse khawkhat lal em chunga hriam han lek kha a hlu viau a i ngai em ni? Tin, i chhawm tir tawh chuan a va mona te ta ni tawh sa a. Va la hauh zui zel a, thu va neih zui zel theihna pawh i nei hek lo. Chuti taka i ui a, mipui nu nau leh khawmang thak duhna rilru pu khawpa i ui leh si dawn a nih chuan rawn chhawm tir a ngai lo ve an tih lai khan aw ti mai ta che. Nang leh i pasal tha te chet phung hi ka huat zawng tak a ni a. I upa te ho zawng zawng nen hian chik dup khawpin ka sat dawn cheu maw ni le a han ti fiak leh thak mai phei chu hmawng si upa ho nen lam chuan an kun nghuai tawh hlawm mai. Chumi hnuah chuan val upa Ralvunga chuan, I khua a keisa khawmi leh sa awm zawng zawng zuk koh khawm tir vek rawh. Mi eng zat nge keisa khawmi leh sa salai kawl han tih chhun zawmin? Lalvandura chuan, Ka khaw tlangval ten an rawn hruai haw te zinga mi eng emaw zah chu an thi a, a la dam zat ka hre lo, a lo ti tham tuak a. Val upa Ralkunga chuan, I khawtlang au tir la, kei sa mi leh sa zawng zawng rawn khawm vek rawh se. Mi sawm an tlin loh chuan nang leh i upa te zawng zawng hi in lu ka tan sak vek ang che u, han ti bul zui hmakin mi sawm te chu la dam an awm ve ni ang. Lal Vandura chuan tlangaupa lam chu hawiin, Tlangaupa, kei sa mi leh sa te chu zu ko khawm rawh, a han ti zui a. Khaw thenkhatah chuan sal te hi tual mi ang maia zalen taka an khawsak tirna hmun a awm a. Sal an nihna erawh bo chuang lovin nun pangngai taka an khawsak tirna hmun leh khua a awm a. Chutih rualin khaw sual deuh thenkhatah thung chuan a neitute an nun rawn hrim hrim avanga kawl an bun tir te, ran ang maia an thlun behna thin khua te pawh a awm ve tho bawk a. Hmawng sih khua te pawh hi khaw nun rawng an ngam leh an zuam te lakah chuan lal hrawt thiam tak an ni. An khua a sal te pawh an dim vak dawn lo va ni tih an lal tawngkam atang ngawt pawh chuan a chiang viau mai. Tlang au pa chu kal zuiin rei vak lovah keisa sal te chu lal mual lamah ṭi deuh dakin an rawn chuang kai zui phak phak a. An vai chuan mi 20 dawn an lo la dam a. Eng thil nge lo thleng a, tu khua in nge hmawng sih khua chu rawn run tih leh an zalenna tur hun a rawn inher chhuak mek a ni tih pawh an la hre lo. Chutia Lalmual an rawn chuan kai hnuah chuan Val Upa Ralkunga chuan Lal Vandura lam chu hawiin, Nang leh i upa te chu in van nei rih dawn a nih hmel hi. Amah erawh chu hei hi hria ang che. Dar chawi khaw lam hawi a, i mit i rawn len nawn leh a, dar chawi khaw ti buai zawnga ke i rawn pen leh a nih ngat chuan damin i chhuak tawh hauh lovang tih hre dawn nia. Han ti ram zui leh hmakin chumi hnuah chuan Khaile dar chawi val teh u, kei sah tlangval te kha hruai ula, in milu te khawmin hriam hrei te pawh khawm vek ang che u. Hmawng sih khua hi kan chhuahsan ang, han ti zuiin Amah pawh chu Lal Luhka atang chuan a chhuak zui ve nghal thuai a. Hmawng sih mipui nu naute chuan dar chawi tlangval te chet dan chu mak an ti ngei mai. An khaw pasal tha te mizia leh an hmelma khua te chunga zahngaihna an neih ngai loh zia hre chiangtu chu Hmawng sih khaw mipui te ngei hi an ni a. An pasal tha te mi zia ang kha Darchawi khaw tlangval te hian pu ve vaih sela chuan an chan a chau dawn rak rak hle a ni tih a chiang reng mai. Darchawi val te tan bel chhung sa an thlavang hautu tur an awm tawh lo avanga an duh ang anga an tih theih an ni tih a chiang reng a. Chuti chunga an kut hmawr tak ngial pawh a nu naute khawih lova Lalmual atanga Darchawi tlangval te an insaseng ta mai chu mak han tih loh rual pawh a ni lo ve. Chu mai a la ni lo. Hmawng sih khaw chhunga ro leh thil dang pawh engmah Darchawi val te hian an la miah lo va. An mite lu leh hmawng sih tlangval ten an hriam tluk san leh. Keisa mi leh sa te an hruai chhuah bak chu engmah lak an nei lo. Dar chawi val te chuan val upa thu angin an milu te an khawm a, hriam te an khawm kim hnuah chuan Keisa mi leh sa te nen chuan inchhawm chhuakin Hmawngsih khua chu an chhuahsan zui ta a ni. Keisa khaw mi leh sa te hnenah engkim sawifiahna an la nei bawk si lo. Keisa mi leh sa te pawh chuan dar chawi val te chu an zui chhuak ve mawp ringawt a. Hmawng sih lungdawh an chuan kai hnuah chuan keisa mi leh sa te zinga mi tlangval phan chang lam tawh aw fiah fel fak hian, Thiante u, min lo hrethiamin ngaih lo lamah min lo ngaihsak lo hram ula. Keini hian kan zui chhuak tawp mai che u a, khawi lam nge min panpui dawn a? Tute nge in nih pawh kan hre si lo chu a nih hi, tiin zawhna ang reng deuh. Mahse, anmahni hruai chhuaktute lei kuai zawnga tawng palh hlau tih hriat tak hian a han ti a. Val upa Ralkunga chuan, A ni teh tak e a, engmah kan la inhrilh chiang lo va. Keini hi dar chawi khawmi leh sa te kan ni e. In lal Ngurphunga leh in khawmi leh sa te pawhin in hmel an lo hmu chak tawh ngawtin ka ring. Kan khawlung dawh tlangah bawk kan khawh sak a, chutah chuan an lo nghak mek ang che u, a han ti chu. Kei sah mi leh sa te chu an lawm a ni tih an rik zui hak dan atang chuan a chiang reng mai a. Khatia zawhna rawn zawttu kha kei sah khawval upa ni thin, ro dal a lo niin dar chawi val ten an tana thil an tihsak chuan a ti lawm ngang a ni ang. Kha maw ka sawi reng kha. Chunga khuanu khian min ensan reng bik lovang. Zangkhua pawh a la bungbu ve ang ka tih kha. Mawng si mi nunrawng ho kut atangin kan zalen ta a nih chu. Dar chawi val teh u, in chungah hian kan va lawm tak em. In zarah kan zalen ta tia han au khawk rai raiin lawm thusawina tawngkam mawi hnai tak chu niin lang lo mah se, a sawitu in thinlung chhungril atanga a sawi chhuah. A mawi hawi a sawi mai mai a nih loh zia a lang chiang bawk a. A dawngsawngtu dar chawi val te tan pawh hriat a nuam ngawt ang le. Val upa Ralkunga chuan, Khaile, inkhua leh tui, keisah mi leh sa ten in hmel hmuh an chak tawh dawn hle si a. Nangni pawhin in hmu chak bawk ang. Chuvang chuan kan kal a ngai a ni. Meichher te kha han chhi kai ila kal rel ang aw rawn ti ve lehin meichher te an han chhit kai fel hnuah chuan Hmawngsih khua chu hnung chhawnin Darchawi khaw lam pan chuan an kal zui ta zar zar a. Hmawngsih khua an chhuah san atanga an ni lihna tlai lam ni tla turin Darchawi khua a chhun en ut lai chuan Darchawi tlangval te leh keisah mi leh sa te chuan Darchawi dai an rawn chuang kai zui ta a. Lungdawhah chuan chuang kaiin Darchawi khaw lungdawh mual chhip in lam hnaih zawk lamah keisah khaw mi leh sa te kha bawk khawhin an khawsa kha a ni a. Keisah khaw mi leh sa te dinhmun ngawr ngawr ngaihtuah chuan khaw chhung luh vat a, keisah khaw mi leh sa rei tak inhmu tawh lo te inhmuh tir thuai chu thil chak awm tak a nih laiin Dar chawi valte chu hmelma hmachhawn a milu nena lo haw an nih avangin daiah zan khat tal an tlaivar phawt loh chuan khaw chhung luh a rem der si lo va. Val upa Ralkunga chuan an zinga rawl thar pakhat chu khaw chhung lamah tir lut te tein chu rawl thar chuan khaw chhunga luh hnuah lal in lam rawn pan ding chho zar zarin lal in a chuang kai zui ta a. Chutia Lal ina rawl thar rammu chhuak te zinga mi a rawn lang hlawl an han hmuh chuan Lal Chalhranga chuan, E khai, lian che mani reng chuan khaw lama chinchang thlen hmasa tur a rawn tlan i va nih hmel ve lo tiin Lian Chema chuan, Aw Lalpa, Val upa Ralkunga'n min rawn tir a, hnehna changin kan rawn haw e. Kawt chhuah lungdawhah kan awm tawh a, keisah mi leh sa te pawh kan rawn hruai haw a. Naktuk zingah khua kan rawn lut dawn e. Tiin thuchah min rawn ken tir a ni, a han tih chuan Lal Chalhranga chuan, E khai, thu lawmawm tak a nih chu le. Val upa Ralkunga hnenah chuan Darchawi mipui ten ropui takin kan lo hmuak ang cheu a ti e, in va ti dawn nia, tia lo chhang ve lehin Lianchema chu Lal in atang chuan a tlan chhuak zui ta nghal a. Lal in a chhuahsan hnuah dai lamah tlan liam zui leh nghalin lungdawh lam pan chuan a liam zui leh ta a ni.